มันลายเฮียนอูนาวมีป่าปนิเฮียนออกมาประคัดจูเฮาสะเอ็มมาประคัดเตโรจูเรเทเอ็มทุ่งอาเฮาสะโจกจูจูเลียสาอันนี้อาเรเทโจกจูเฟลิกซ์อันนี้อาเฮาสะโจกจูเลียสจวนอูนาวป่าเรเทโจกเฟลิกซ์เนี่ยนะจวนินอาทิลในเอ็งมาอเปเวพัลวะเฟลิกซ์จูนทกินหะเทเอ็มมาอนุปุยลีอาฟาเตอีตูร์ฮะตะกาโถชัวงายนี่ขัดจูเฟลิกซ์จวนรำหน่วยอารีวานาต่างสร้างตักโรปุยตักไม่เหี่ยมหัวเหตุล่างนารานไม่อันนี้เราตัดมักตักไม่เห็นเหตุต่างอาญานทิ้งกุ้งประคัดมาเนี่ยเรานี่จูมักเหี่ยตีเอ็มมาทิลดังโป่งไงตัวเราจวนต่างจูง่อยไม่นี่ที่จวนเลยทกเละขตาอบุลเวลนิมบุการจังจวนมีประจักเมลตักเละเลียนตักส่งปัญญาอันนจวงชวกทุดไม่นิจูฟิลิกซ์จวนจุงมีภาษาริที่จวนอาทิลในอังเตอันรกสักโดนในมุตีอินตานเชียเตหันตุมาอบุลทิ้งกุ้งเลียนตะกาจวนโลนินเองทิลเงียเทงโดนตีไงตัวจุงอินเคลียร์ตะวงมาเซจูมีปาเตจวนนั้นตานเปลตะได้ไม่นิจูกลางเลียนตักไม่ลำปันจวนนั้นกะละอามาโซนั้นเข็นจวนนั้นดิ้งตาจูมีปาส่งปัญญาเตจวนโอ้สายเมลีกลางเลียนโอ้สายเมลีกลางเลียนอินห้องโรเลตีนันอาวะกลางเลียนตักจูอะไรตักไม่อาหารอารมณ์อินห้องตารุมไม่นิจูเฟลิกซ์จวนทิ้งกุ้งจังจวนเราที่เร่งมักเฮียตีเอ็มไม่ที่จวนจุงมีปะหูจุดล่างชูงจวนนั้นลูดตัดได้ไม่นิจูข้างมีปาเตค่ะเฟลิกซ์จวนินตูนมาอินเราเชโตเงียกุมนี่กัลตาอันขวามีอินเรารกตูเตอันนี้โม่ข้างเตค่ะมีปาเตจูรูกรูอันนี้ตีนานิจูที่จวนจุดล่างชูงอันลูเฟลจวนล่างกงขายจูอารอนอินคาร์เลตะหุมมายะเฟลิกซ์จวนมักกะติลุตุกะทิ้งกุ้งจวนง่อยเร่งอินชุดตบมายะที่จวนเลยอนุเรย์เราเตะจวนจูตางกงขายจูอารอนอินห้องเลตาจูมีปาเตจวนรนชัวกเลยมาเซตุนจุมจูบัวระเบียกอิบเลียนตักฮีอันรนปุชวากะอันหันชัวเฟลนูจวนโอ้สายเมลีตังเลียนโอ้สายเมลีตังเลียนอินคาร์เลตัวโรเลตีนันหันเอาเลยกลางกงคาร์จูอารอนอินคาร์เลตาติจวนรูส่งปนิเตจูอันกัลโบเลตาเฟลิกซ์จวนอามาเจอินาตีอาชญานูจวนโจยเตยันทิ้งกุ้งจังจวนฉุกเวตาจูตั้งชูงจวนเองตีจูอาเชจักตัดมายต่างเลียนตักบุลาจวนวกัลนายินอามามีแต่สวยอังเจียจวนโอ้สายเมลีต่างเลียนโอ้สายเมลีต่างเลียนอินห้องโรเลตีนาวาเวชินตาต่างจูรนินห้องเวตาเฟลิกซ์จุดต่างชูงจวนหันเป็นลูเดนะหันเอ็นเจียงจุเลรังกระจักเละลุงลุตั้มตะกี้เราตัวไม่นิจูเอ็นกวาลนัสัตเป่าเละอายตะมะมวยโมติตูเรียนริงดมายาตั้มตักกันนี่ตั้มตักเฟลิกซ์จวนเองติตูร์เบอร์พอเชลาจุงลุงลุเละรังกระจักเตจูอัลไม่โดนโดนเราดีเตงไงตัวนัสมายาอโตปะจวนอริลรูเซียมเฟลตาไอเดียจวนรังกัจกะไทยอังจูดาตาที่จวนปนจวนชัวกะโอ้สายเมลีตังเลียนโอ้สายเมลีตังเลียนอินคาร์เลโตโรเลที่อินหันเอาเลยตังเลียนตักจูอารอนอินคาร์เลตานีเฟลิกซ์จูอารมณ์เอ็มมายาดูน่าจวนอนุปุยเลอฟาเตตานโจเตชังเตตุยอินตูเตเลทิลดังเลยเทยโตโดนนี่จุมินัวจังจวนอลิมเอ็มอนุนปอโลมินนัวมติเอ็ม
rethei na she omzia asha to wangin midang rethei tak tak te ne na arang ka chak mang chuan ei tur te lei sak ve a fel em ani ma se huna local zela rang ka chakalak zong a ipte mi chu lo zota a unaw pa Julia sabula chuan vakalin thil tam tak phur theina nor chi wheelbarrow ho avadil ta Julia sa chuan ingatan ngei ti ina zota Felix sa chuan kavai mim ka hwana mi ka nordon ti na changa Julia sa chuan alo phal ve maya vamangro ma se zan ko thim ma in ronda liang che ti na changa ole unaw pa ti in Felix sa chuan wheelbarrow chu ho ta a Felix sa chu phur em in tlang lama chuan a kal le ta tun tum chu rang ka chak ken na lian tak nei to boka tam tak ala theita ama aya tam fe zo ka hon ta a Felix sa chuan rang ka chak tam tak chu la in ei tur te alele a hausa ta em a re theite ne na po ala peta zela tun tum chu ala hnem boka a zo har to khop mai ma se anu dewa chuan alo zo vele ta a zo le chuan a unaw pa hne na chuan anor na tur wheelbarrow chu ho adil le ta a unaw pa Julia sa chuan aron thik chan ta a chan chu Felix sa chu alo hausa ve to a re theite a chan puina sa sia mi nan ngai na zo kani ti chuan le Julia sa chuan chung hausak na chu khoya changa ane nge ti a shachak tat maya anu dewa chuan Felix sa chuan a unaw pa chu avoi thum nan thil nor na wheelbarrow chu ho aron di le ta Julia sa chuan soi boy lawina pe ve maya ma se tun tum chu Julia sa chuan thil tuma nei ta a unaw pa chu aruki na zuya Felix san tlang hon lai tele tlang chunga lut lai tele aron chuak lai te chu alo en kar maya aron chua chuan rang ka chak tam tak aron nor chuak ti chu muta makti em in om vele a Julia sa chuan chu tlang chunga thil lu tak chu nei ve du ta atu ka Felix an thil nor na wheelbarrow aron da chuan Julia sa chuan rang ka chak lak tumina unaw pa ti angin tlang lama chanin anor phei ve ta a unaw pa out ang chia chuan o saimeli tlang lian in hong ro le a han ti ve a tlang chu ron in hong ve le ta a chunga chuan a han lu ta rang ka chak le lung lu tam tak te chu mu ve ta a han en kwal vela enge lang masak ber tur po shelo ani chuan a vain nei veka du ni anor na tur wheelbarrow khat vek chuan a handa vela phur em in chuak ta adu am le lutuk chuan chu tlang lian ming chu a theingil tat maya aril ru a ha ta lutuka a hong thei to lawa a chunga chuan a tang ta o semi tlang lian te han tia ma se a minga diklawa wangin a in hong thei ta lo lau thong tak mai chuan a chu ta tlok mai ni abula lunglu le rang ka chak tam tak te chuan atan lut na an nei to lo ti chuan tlai ron nia Julia sa chu abeidong to hle a ma se le thok le khata chu tlang chu ron in hong ta thut mai le atira chuan Julia sa chu alom em a ma se a han en chiang chu atira so ru som pani te kha an lo ni Julia sa chu tan chia in tlang chunga chuan a biruta a chung ru te chu an ron lu ta rang ka chak le lung lu tam tak an ron hon chawa ru zinga pakhat chuan in ti thei fashion hian kan ramlal chu alung hlu le rang ka chak kan ruk sakhi engtika ma a she chuak lawang te han ti vela Julia sa chuan a thil sha chu makat tilu tuka heng rang ka chak le lung lu zong hi an ramlal ta ve ka lo ni ti a sheta anu dewa chuan ru som pani te chuan chuak bo le ta a Julia sa chuan an mu alau boka rei tak maya han nga ka ti chuan le
tlang chu han hon tumin han au don chia tia ama inaron in hong le ta alau em maya ruk ru som pani te chu anron let le mo tia ma se a han en chiang chu a unau pa Felix chu lo ni reng mai Julia sa chuan chapur hian unau pa ti ina va awa anin kwa hialani Felix sa chuan alo zong hi alo ni a inupui ten I om nan shelawa kazota thil nor na wheelbarrow ne na chuak an lo tia ti chuan thil ka ngai to nimina helai muna ka kalkhan nang hian min zui ti ka sheta a helai hian ka ron zong ta chi ani ti in Felix sa chuan a unau pa Julia sa bula chuan a soya an unau chuan an lom ema ma se Julia sa chuan hote unau pa kan ramlal ne na kan kalwa tangai heng lunglu le rang ka chak zong hi ata ve kani ruk ru som pani ten an ru kani hi ni chin mai po khan tam tak an ron da le ani ti na unau pa chu a shilta a Felix sa chuan kan ramlal ta mo e khai o khwar khuruma min thak don ani chu a chan chu arang ka chak te hi kalo la vela sin ti in lau thong tak hian a soya ma se Julia sa chuan nilowe unau pa nangma nge in lal chui shilanga ti chuan ke ni chu min shem lawang ati a tlang po na chuan an chuaka Felix sa chuan o saimeli tlang lian intibo ro le ti na han soi china aron thok ta tak mai tlang chu in kharin nim shing te aron zama lui te ron luangin tlang chu ama ina bo ta mak mai ni chu ti chuan an unau chuan lal in lama chuan an kala anu dewa chuan an thleng ta lal ne na chuan a lunglu le rang ka chak bo te chu an chhar thu an vashil ta lal chu alom em maya lal chuan in pani hian ka sipai ho tua ka siam don cheu ati a Felix sa chuan ngui tak hian aron changa o kalalpa ke chu sipai ho tu kani theilawang a chan chu khang rang ka chak te ka mu khan nang ma ta ni ti ka shi lawa kalo lat ta maya kanu pui le ka fa te tan ei tur te kalo le saka ati a lal chuan irin omna a kalom hle mai ka ngai dam nga la che chu mai ba ka sipai ho te nen tlang in va thlen huna rang ka chak som panga ka pe ve ang cheu ati le ta a ti chuan lal chuan a sipai ho tua chuan a siama sipai ho te nen chuan tlang lama chuan an kalta Felix sa chuan han aw le ta a o saimeli tlang lian ron in lar le to rol le ti in han aw le a khu tu nimbuk le lui te chu alo te tuala tlang chu aron lang le ta a chunga chuan sipai te nen chuan an lu ta lalin a soi ang ngei chuan an unau chuan rang ka chak som panga ve an hon ta ani sipai te chuan Felix le Julia se te unau chuan hotira an ni ero chu tlang chunga chuan an oma ruk ru som pani te chu an lo changa ti chuan Felix te unau chuan an rang ka chak khon chuan an nupui te le an fa te chuan chom ta a re thei tak te pon tran puya hlim takin an om ta ani